chỉ bảy lẽ việc ule mình lo theo tu giống giống tệ kha với in February ni som panga Wednesday ni tu na hian lung leveng lai ya hian art exhibition meka ANC hall ani art and culture auditorium ani chuanin ta hian kan kal ve luk dona kan chauka hian painting amo hang drawing amo poster amo angchi khate angchi tarna tur kha kan da ola chutami tur angte chu mem ti in kan endon ani hei kan chawa hei hi zonet media hawan lo ni an lo oma chuanin hola chuanin kan lo lu tang he mi in lo hlut khop me al thalai deu no pang deu te po an tama he atan ti bera tingin he an talent ro pui zia kan mungal ning ka sha amuna ten lo jak chop mol me ya he ala finish lo deu hle kan he thiam khop mai chuan he an han pho chwa ho hi kan han en chinanga kan en thok chin don ya he ke phe zoning ka she thiam lawa painting te hi chu aril em me ya a phe na hianin he soitum te kha thin ni painting hi chu a phe na hian thuruk in thup te han ti la khatyang ji deu te kha thina zia hi ane thin ani aro pui em a ke phe chuan aro pui zai kaman phachia lo zo kan ni he lunglei le a chevel artist te an bon hi an turu ka ti em he heng ho te hi amoi turu lu tu kan ni soiwak ngai na po ka she velo he alian thabok sia a price nen a siam tu mo a ziak tu ming nen an lo ziak thap me a chen hi chu shal to te po ani he ram lem te pangpar lem te ani he helam pang ho hi nal ka ti khop me heng ho hi turu khop me hi drawing kan ti don nge ka she velo he mo he takatun kan en hi Alex Hauhul in sha anga zai thiam lam du ni la ti phwa tu le sa tu ni bok khami zia kha ni turu khop me he Alexa hi alo doi lo hle ani he an shal to le ngal ani he chu mo sol de in ti kwaw mai tiang bel chu ani Alexa hi lo na mai lo hle bel jena dol hle ni ngai san reu hle mai he heng lem te hi ni an ban ziak thiam te reng ve o thil chi sang ti hian mu tur lo ma mi ta tlai hle ani he a interior ro hi chu ka she thiam vek lo ni ki chuan hei po hi Alex Hauhul zia tho ani nal le khop me dang dai khop me he inge entir ni ang tiang bel chu ani chuan mi sang in ti hian an ron pho chuak tam khop me he tle ma te deu te po oma ti khanin le tur te ani a chen alian te hi chu an ron show ve shim te ani shal lo tur te po in an ron show ve shim ani khang tiang te po kha nual ani he lama achak lama te po hian he ti hian oma anal hlom khop me an zawai hian anal em a entir chi sang te po ani in rin oma soi fia thiam deu te phe chuan han soi fia che a hmu na min ngai nom le zwal viau in ka ring ani ti hianin mit tlai em ani mi pon an hlutin ka sha ka kala hi chuanin an tam khop mai he heng te po hi ti hian lo in tar phei thut me a he amoi hlom khop me thil chi sang ani ti chuan hi hemilen lo lama hianin an latlar thup boka chu chu kan clear zel don ne hi moi khop me hi moi tu kan ni savalem te chu han siam thiam te reng mo thingkung te po chon hei tu na mi hemi alian pui hi chu not for sale India shal lo tur ni takani hi chu ti hianin aron show ve shim te po ani ma na ziak tu hian mo ti chuanin he ti lama hianin he handmade beng be te an ron zuar le bukani zung bun te bracelet te po ani ang thil chi sang khan lo zuar le buka he an siam thiam em men lo artistic lu tu ka he kan sha lo lanin an lo thokrim em ani an ngai san tak zet ani ti chuanin he abak te po kan thlir chun zom zel don nya heta hianin an mani nge hianin face painting te kha bana te po ania paint theya draw ni zo kang zo paint te po ni thawa khang te po kha an ti ngal ve kan he ta hian mo man tlom te in no pang te pe chon an lom em ani he tuna kan mu ang zong hi an ron show amoi hlom em me ni
khati zong kha karon cover the chu ni mai sela he min lo clear sak to te zong zong zonga lom thu karon soi mol mola next video a kan mi mole theu don na o